Chawngtului ULA President ka ni a, Lalthlengliana ka ni a. He school chungchang Chawngtului UPS school chungchangah hian vawi tam tak kan buai a, kal tha tur pawhin vawi tam tak kan hrilh a, mahse vawi thlengin an la kal thei lo a. Hei tunah pawh hian an school ah ka va kal mek a, hei an office pawh Sir, Miss te pawh tumah an awm lo, zirtirtu pawh tumah an awm lo. Sikul naupang hi nitin an kal ve thin a, zirtirtu nei loin vawiin thleng hian tiang hian eh Chawngtului Middle School chu tiang hian kan lo awm ta a ni. Aa vawiin ah pawh an rawn kal tura kan ngai a tumah an rawn kal leh lo a hei sikul naupang pawh tiang hi an rawn kal a, a tam zawk phei chu. Kal lo tur an ngai tawp tawh a chiang chuan eh kan school awm dan hi a ni ta a ni vawinia rawn kal hi a tlem zawk a ni mah mah a tiang chuan school naupang hnenah thu tiang hian ka zawt dawn a ni kum sanghnih leh 16 chhungah hian School ni ang zat nge in kal le? Ni 15 chauh kum in chungah an kal a ni. Tichuan engtik atang nge in sar te ho an kal lo school school June thla atang khan an kal tawh lo vang vang a ni. Tiang chuan kan harsatna a ni. Chuan tunge in sar te zinga kal tha ber? An sar hmangaih kim hi Diltlang khua a ni a, a ni hi a rawn kal thin a, a subject bak lo chu zirtir ngaihna awm hek lo tiang chu an ni a, zirtirtu hi paruk bawr vel kan nei a, pakhat mah lak tlak an awm lo a, Buannia hian kan fate an hma lam hun tur hi ngaihtuah awm tak a ni. Chuvang chu ni vawiin thleng hianin Chawngtului khua atangin eh pawl sawm pass pawh vawiin thleng kan awm thei lo chu. Heng ho pawh hi rei lo te ah pawl sawm kal mai tur an nia. An hma lam hun tur chu a thim vek a ni. Chuvang chuan Chawngtului khawtlang Uaile lam te pawh kan rilru a na khawp mai. Chuvang chuan heng ho zirtirtu hi zirtirtu ni tlak pawh an ni lo a, a theih chuan an hna atangin ban khawp na turin an chungah action min lo lak sak ula ah kan duh a ni Chawngtului ULA chuan VC te lamin engmah min sawipui lo chuvang chuan an harsatna hi kan fate hi an kan khawngaih tawh a ni chuvang chuan hetiang ang ho zirtirtu hi Chawngtului middle school zirtirtu tan hianin eng tan mah kan ti tawh lo kan mamawh tawh lo an awm leh awm lo hi kan hre tawh lo. Kei hi Chawngtali UPS a Headmaster C Laltlangliana ka ni a, vawinia hian nimin lamah Uaile President inti khan naupangte ama irawm chhuak anmahni irawm chhuak ni lovin ama thu hmangin chhan dan turte thil tiin thil tum lawk neia thil a tihtir a kha a nih leh nih loh hi finfiah turin Vawiinah hian hun kan hmang a ni a, chumi min hriatpuitu tur atan chuan hei kan VC lampang, kan VC member te an vaiin an rawn tel thei lo a, kan pi VCP te pawh hei tunah khawngaihin VC Secretary Pu Rochunga kha an ding lawk sela, ani hi VC Secretary chawngtelui a ni a, tawk e. Chuan. Pu A Lalramthara a ni VC member a ni. An chungah kan lawm hle a ni. Ka lo awm e. Le, tunah nimina YLA President in tih kha zawhna a zawh chu kha nangmahni ir awm chhuakin in chhang e a man chhang ru a tih vanga chhang thei ru le. Chhang dan tur a hrilh chu tihna a ni. Aw, a nih leh sikul kha ni 15 chauh kan kal tih kha nangmahni min sawi nge a man ti ru tih avanga sawi. A nih leh June thla Atangin sikul kan kal tawh lo a tih kha nangmahni sawi nge a man ti tura a tih avanga sawi in nih? A man ti tur vanga ti ro a tih avanga sawi in nih chu ru? Aw, a lawmawm e, kha kha thil awmzia chu a ni a. Tin. Sikul dinhmun hi kan sawi lawk ang a, kei hi 2026 April ni li atangin he sikul din tirh atanga thawk ka ni a. Vawi thlengin kan sikul naupang te hi missionary a te, BA te, MA te he sikul atangin tam tak an chhuak tawh a. Chuvangin tun thlengin nupui fanau neuhin in leh lo te nen chawngtumah hian kan la khawsa mek a ni. Nimin lama sikul kan kal theih lo chhan a kha engemaw tum lawk neih avanga thil tih a ni a. Chu chu in super seat thinlung pua thil tih a ni tih kha hria ula thain kan hria a. Tin, nimin Tunlai tak chu kan sikulah hian zirtirtu pahnihin leave an la a, pakhat hi kawng chhiat avangin a lo kal thei lo va, tin tunah hian pathum kan lo kal mek a, a dang chu engemaw chhan chhungkua san avang te pawh lo kal thei lo an ni. Tin, kei hi SIR buaipuiin ih Chawngtuluiah hian signal a awm lo va, chu chu Chumi mahni zirtawp ni khan ARO te nen kan inah nge hearing kan nei a, chutah chuan group photo leh attendance sheet a kha thla lak vek a ngai a, chumi ti tur chuan signal a awm loh vangin Sawngte ah ka upload ta a, tin thawh leh ni khan ka upload zo chiah a, ARO in a thu min tiam angin birth certificate leh nei lo kha chu upload theih loh avangin tunah hian discrepancy ah hian mi 20 an tel a, chung ho chu nilai ni khan ARO in residential emaw, tribal certificate emaw, ID emaw, Aadhar card emaw hi kan rawn dah chhuak ang a, chumi hmang chuan tuna 20 la upload lo te in ti thei ang an tih avangin nilai ni khan chu chuan rawn dah chhuak a, chu chu tuna nimina rawn titu nge pawh hi discrepancy a tel a ni a, 2005 a SIR a chuang lo a ni a, as legal age a ni. Tin, birth certificate pawh nei lo a ni a, amah nge pawh hi ID min lo thawn a, chu ID chu tunah hian upload ka upload hman lo va, min rawn thawn zo chiah kha kan chungchang thu mimal inhuatna avanga thil tih a ni tih hi hria ula than kan hria a. Chuvang he thilah hian sikul naupangte rikrakna leh engemaw zawng taka thil a tih hi Uaile President A nihna tan chana thil a tih hi a pawi hle kan hria a, pawl zahawm tak mai ama mimal hian a ti hming chhia a, tin mimal inhuatna avanga thil ti a ni tih hi inhriat a thain ka hria a. Chuvangin he thil hi sikul kan kal leh kal lo te heng zawng zawng hi Kan min hriatpui turin zirtirtu chauh ni lovin kan VC member te hi an awm a ni tih kha lo hre ta ila, a rawn post tu kha khawi mi nge, eng mi nge tih hi rilru ngaihtuahna khan in lo siam a tha hle in kan hria.